Aw hei Uma Siami Uma Siami dawr atang good morning ule vawiin hi hei Sunday zing a ni a Saitual kan chhuah san tawh dawn a ni e hei Uma Siami dawr a nia hnuai kha nizan lama kan kalna kha a ni a in hei Uma Siamin thla te a lo la ve leh a nih hi tihian Saitual khua kan chhuah san dawn a hei Thenzawl lam kan pan dawn a ni chhungkuahin kan hritlang pik ve khawp mai a hritlang chung chung kan kal dawn a ni e bye bye aw Uma Siam bye bye. Umm bye bye a lawmawm let tak e aw bye bye teh Daniel aw Serai motor pakhat ah zawk kan lawm lutuk aw min lo mikhual that bawk si a chhuan chhuan sanga hi kan thlah dawn a hei ani keifang lama awm an ni a U T P a u te naute in a ni a kan va chho tawh lo mai dawn a ni hei hun awm lo em a in an nei tha hle mai hei chhuan sang kan thlah dawn a ni e. Bye bye aw i pa kha in ka lo thleng tawh e va ti rawh aw. Ka lu na tep ti bawk la. Ka lu a na te ti la ka hri tlang te ti la aw a hri tlang ve a ni pawh hei Tamdil Tamdil kan kal kha kan kan chen nasa deuh a ni. Aw bye bye u le hei kalkawng ei tur hei kalkawng a ei tur te kan lei a ei tur hi dukan te te tam khawp a remchang khawp mai. A van mawi em em tah hianin petrol kan thun lawk dawn a. Kan leng lo a ni e engtin kan tih dawn kan ngaihtuah mek a ni. Shirley pa te TP te khua a nih hi a nuam dawn hle mai a hei. Lai bazar hei wan lai te chu Khum tung kan in chu tung saw te saw kan lai han hre tla. hemi kom thla chi rom E hemi kom kom thla chi Tuna in zing hian khaw in ang Khatah a inthlak tur a aw kawng an siam He lampang kha bak tawp kawng ania maw he lampang chhawk lampang kha. In engzang nge awm khum hnungah hian a awm lo ve. Zan in sawm nga vel. A maw theih lo. Zai leh dawn em au Michelle nen zai thiam a si hei serchhip kan lut e serchhip kan thleng ta a ni e serchhip khua pawh hi nuam viau dawn ni hi. Serchhip khua te kan han hmu a a nuam dawn hle mai. Hei Serchhip Serchhip ah hi kan hmelhriat an awm ve nual a Inhmuh hman a ni ta si lo va hei kan han kal pel ange. In an nei tha hle mai a. Hei Serchhip kan bye bye leh dawn cheu ni e. Li leh chanve a ni dawn hei Thenzawl hei hei Thenzawl Presbyterian biakin a ni a tihian golf course lam kan pan dawn ni e. Kan khan chho char char dawn e hei. Chhungkua in zanin kan riak anga chuan naktukah hianin kan haw leh dawn a ni. Thenzawl Golf Course and Resort tih a ni a hei tah hian gate veng tur nge ni a engtia hawn tur nge te kan en phawt ang hei. Kha a ni a. Hei a luhna ah hian kan han chawl lawk a ni e kan booking te kan zawt fiah lawk a u Robert a ni hi Daniel a ni tunge ka ti a no hei aw Daniel i nuam ti lutuk oi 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 baihte. Motor te ah chuanin a rui tlat a Daniel a hi maw hei car lian ah kan sawn a e hei hei pa papuia pawh he lamah ani chu a lo relax tawp tawh a nih hi tiang kan han ti fel anga chuanin a chhungah hian kan lut dawn a ni hei a nuam dawn khawp mai campus te kan vawi khat hmuhna tur a ni a thlalak ah te kha chuanin kan lo hmu chuai chuai tawh kal ho te kha. Daniel a pawh i lo in post nasa mai nia aw a fel asin khawnge a u te kha khaw serai mu mi bawihte serai mu mi car ah khan a mu niang tur ani chu car lian in an kal a Daniel inbual te kan inbual anga hei kan thlen hun hi a tlai deuh hret a mahse boruak hi hei nuam khawp mai a. Thenzawl lam chu a lo lum a ni. Saitual kha a lo vawt a, tun hi Thenzawl lam hi a lo lum leh a, hei kan kan hritlang te pawh ka hrawk thip te pawh a zia awm deuhin ka hria. Hei tah hian kan han check in fel a ni e, kan check in fel a, ka pa te ho hian ni an thleng tawh a, ih min lo nghak a saw lamah. Ni pawh rawn tho chiah a, ni pawh in post zo chiah a ni e hei. Tihianin kan chhuk thlang a kan va inbual anga chuan hei a hmasa bera in lo lang hi kan chaw eina tur hmun ni awm tak a ni chaw te kan ei anga chuanin zan lam program kan hman dan tur pawh ah kan la hrethiam lo hei kan va inbual fai phawt anga. Awem le hei kan thleng tluang a ka nu te car a ni a hei. Angelini a mu mi oi serai te nuam ti dawn lutuk oi hei an lo chhuk thla a aw hei a nuam dawn ei leh in tur te kan order anga chuanin kan va ei phawt dawn a aw an ti fai mek maw hei a nuam dawn hle mai a view te hi a nuam em em a ni e hei a tak ngeiin kan han hmu thei a kan van lawm ve aw. Hei boruak lah chu a vawt miah lo a, nuam tak a ni hei, hei a hnung lam view a ni a, nuam hle mai hei. Hmun mawi tak a ni. Hei 20 ah hianin kan han lut anga hei mi hemi tlar phei pali hi kan book kha a ni a tah hianin hei a bathlar te hi nuam dawn lutuk hei zing thingpui han in nan te nuam dawn khawp mai hei. An uak na tur nuam dawn hle mai. Kan va kan thleng tlai lutuk a ui awm zawk mange ui awm zawk a ni hi. Au Angeline kha a nuam sam lova duh angin kan chhuak hma thei lo a hei. Kan kan cancel lek lek zawk a ni. Sera te papi te room ah khan i lo leng dawn a mi a lo leng rawh aw tikhan. Awle awle. Bathroom a ni a fel fai khawp mai inbualna te pawh an ti changkang tah inthiarna a ni a lamah hian sink a ni a hei. Thianghlim bawk si hei nuam tak a ni tah hian darthlalang lian deuh an dah bawk a ban remchang dawn ve aw. Kan lo lut har deuh hlek a, hei zing dar chhun dar 11 atanga luh theih tawh a, amaherawh chu zing lam kha kan nau Angeline-i dam loh vang khan kan kal ang nge kal lo nge kan tia kan buai reng a hei tah hianin hei thil in tur te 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 pawh a ni bawk a tiang kan inthiar lut dawn a ni hei a pan suitcase te a rawn la phei tawh bawk a. Hei Zopuan ngat an lo phah a nih hi a chei nana an idea hle mai hei mit hahdam deuh turin an lo chei bawk a an parda te inchhung bungrua reng reng pawh hi hei inchhung bungrua te. Tawk tak a ni hei. Tihian kan inla lut a, kan inbual lawk ang a hei chaw ei hma pawh rawn lut a bal lutuk kan inbual ang a kei ka inbual zo tawh a serai te kan bual ang a hei ka bag pawh a pawp deuh vek tawh a ni hei. A pa hian thil a va thiar leh mek a ni e tikhan kei sam te ka lo tla a inbual zo tawh a a inbual zo tawh a nani te hnen va kal rawh le tihian chaw chaw ei kan hman tep tawh a ni hei a pa leh Sarah in la inbual a kal rawh le kha nani va ti la chhakah sawn ka lo en ang che va kal zel rawh ah hian bawihte kha lam atang kal rawh Sarah kan bual zo tawh a sam kan dry mek a ni e hei. Puan a pe dawn e awi fel asin aw fel ania bye tira hei room te kan off vek a hei chaw ei turin kan chho dawn a ni hi baby Sarah hi helamah nani papu tih la hetah papu te a chhakah hian udiki te a ni a chuanin hei keini thlangah nia hei kan thlangah hian u esi te chhung an ni bawk a ni one two three hei kan inghak khawm lawk a ni e hei ruak chho dawn a ni e chaw ei turin tun hi dar ruk leh chanve a ni a khua thim tawh khawp mai hei street light zawng zawng nen hianin zan lam pawh nuam tak a ni. Hei nuam an tih sin ti hian hei chhungkaw hun kan hmang zel a tun kar chauh awm tawh tur kan ni a hei tun kar chho mahse u esi te hi Kolasib bial pastor an nih vangin naupang inkhawmpui an nei a an nei dawn a tun lo awm tur weekend hi chu kan kim thei tawh dawn lova an ni inkhawmpui na lamah an kal ang a keini Aizawl ah chawlhni kan hmang ve thung dawn a ni a ni a. Tihian a hma lam kha gate kha nia luhna tian luh ve leh chaw eina kha a awm a tia chhuk thlak char char kha a ni mai hei hmun an nei zau. A nuam khawp mai chu. Nuam dawn khawp mai e naupang hawi tui in lo in a ni maw tui in lo in awm e a rim va tui ve rim tui hle mai lam hi eirawng bawl na ania hei hian tui dawn lutuk hei. Aw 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 hmel a ni a a mi. Yes, this is rice. So eh hei tui dawn khawp mai hei an an kan thleng tlai deuh bawk nen sak leh vek a hei kan lawm khawp mai kan han ei ange aw ti hian. Hei kan ei zo a a then kan ei zo tawh a hei naupang ho hi pawnah lo in um vel a ni e hei kham vek a kan puar khawp mai tihianin kan haw thla leh dawn a ni e hei kan walk thla leh dawn a ni e dan kher kha duh ve maw. Tla leh ro le. Ka leh ro le. Pi leh papu room ah kan inhmu khawm lawk dawn a, a then chu ka pa, ka pa happy birthday kum 75 na hei nani pek in a cake order sak a maw tui dawn lutuk hei kan chhem ang kum 75 na birthday cake a chhem lawk dawn a tunah hian a pa in pawn a awmpui a. A rawn luh hunah happy birthday kan lo ti ang. Happy birthday a hre ve lutuk alawm la se rai chu maw hei candle nen an lo ding a nakinah papu in rawn chhem dawn maw papu kha tunge chhem pui ang Serai hianin hei lo chhem kha la tum ania aw happy birthday ka ti dawn papu kha lo kal ta e hei papu happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear papu happy birthday to you happy long life to you happy long life dear apu happy long life to you Engkim tan hun ruat a awm a ti a ni. Pianni te, maw, thih hun te, a engkim hun hun te pawh. Zahawm tham chu ni tawh a ni tirh. Pawh ni se, a zahawmna chu hliah bo chuang lo a ngai ta ila dai kha a ni. Chuanin kum ken lo. Thlengin kan dawngin kan chang a, harsatna leh manganna, buaina, tih thut thut theihna leh harsatna hrang hrang hual vel karah leng mah ila vawiin thlenga min lo A pu ka chi bei lei lei e happy birthday hei he kan ei chak dawn lutuk a aw ka chi bei kim vek a ngai pa pu kha maw Okay, pasata e. Hei tah ka nu te mutna zawkah hian kan inkawm ho a, hei chhungkua worship na te Pathian thu zirna te kan nei a, hei kan haw tawh dawn a ni e, bye kha an lut dawn hei tah hianin kan mu turin kan haw dawn a ni e, hei Thenzawl pawh nuam kan ti leh khawp mai.